Lalmalsawmkima Bethlehem veng thlang red corner leh Lalkhawngaia veng leh aw in hnek nghal bian bian mai a a hlauh pawn in hlau lo nghal e aw kum 16 chauh mai a ni a pakhat hi kum 19 a ni a Lalkhawngaia hi paruk an ni a blue hi kum 19 red kum 16 aw a hlau lo a ni pawh a ban a phar khum ve tho mai. Eh red tuk ri zauh a chutih rualin red pawh khain chiang lutuk lo chuan a nawr pe phei a ah a innuai nghal miah miah second round chu eh a van hahthlak dawn em hei hi a ni kan en duh ni mipuiin inhnek miah miah. Ah a in guard duh lo lui a inhnek tir nge ni a khatlaiah khan round 3 en ang. Oh blue eh an red khan in a hnek a a kil lam atangin amah chu blue hi pan tu zawk ta chiah lo a oh eh blue kut kha a vawi hnih kha a kal hman a ni tunah khan red eh bek a pakhat style khanin ke kan khan a rawn ti a an ni pahnih ah entertainer tha tak pawh an nih dawn hi mawle ah mipui an au ring khawp mai. Aw, blue in a tawpah thapui a rawn thawh dawn an ni. Nge red zawk in a thawh dawn? A tawp second sawm a van turu em? Aw, a zo ta. Judge te pawh in pek dan chu tih nge ni? Judge number one, 27 30. Judge number two, 27 30. Judge number three, 27 30 niin unanimous decision a chak zawk chu blue corner Lalkhawngaia Venghlui. Ah.